What do you want? Kerry chu college lama thiannu Olivia birthday lawm turin a rawn thleng a, amah mai ni lovin a thiante dang pawh chu birthday party chhim tur chuan an rawn kal khawm dawn bawk a, hun hlimawm tak hmang turin an inpuahchah mek a ni. Chutia thiante a nghah mek lai chuan Kerry chuan chulai hmuna hmeichhe naupang lo awm pakhat chu pan hnaiin biak chu tum a, mahse mak deuh maiin chu hmeichhe naupang danglam tak chuan Engmaw ti tak hian Kerry chu a ti hlau riau mai a, chuvang chuan Kerry chuan chu hmeichhe naupang chu a kalsan a. A hnu rei vak lovah chuan a thiannu pakhat Gaby chu rawn thlengin hun rei tak chhung inhmu tawh lo an nih avangin an hlim dun nghal hle mai a. Rei lovah an thiante dang pawh chu rawn thlengin Gaby bialpa Chris-a te pawh chu an rawn thleng a. Chris-a hi in lampang ti ve thei tak mai, kawm nuam tak mai a ni a. Olivier-i leh Sophie-i te pawh chu an rawn lang a. Sophie-i hi chu chhungkaw hausa tak atanga chawr chhuak a ni a. Mahse, ruithei thil a duh em avang chuan Kerry chuan a ngaina lutuk lo va. High school an kal lai atang tawh rengin a mizia chu a danglamin Kerry chungah pawh a tha lutuk thin lo va. Hei vang hian Kerry chuan a ngaina lutuk lo va ni. Chutih rualin hun rei tak chhung inhmu tawh lo an nih avangin an inhmuh khawm lehna, reunion lehna hmasa ber a nih avang chuan nuam an tiin an hlim tlang hle mai a. Olivia chuan a thiante chu surprise in club pakhat blue light an tih hmunah chuan kalpui chu a tum a. A thiante pawh chu an lo phur tlang ngang mai. Blue light chu a hlat tham deuh avangin Olivia-i bialpa Michael-a chuan a pate motor RV chu a rawn keng a. Michael-a hian a thianpa ex-marine Jason-a pawh chu a rawn hruai tel bawk a. Kerry chuan Jason-a chu rawn biak a tum a, mahse chutih lai tak chuan Sophie chuan rawn biain Jason-a chu a be thei ta rih lo va. RV chhung lamah chuan lutin Blue light lampang pan chuan an kal chhuak ta a ni. Hlim tak chuan hmun chu an hmang a, gas station ah chuan petrol thun turin an ding kawi a, ei leh in tur te chu an lei nghal bawk a. Kerry chuan Jason-a chu biak tum chuan a lo pan hnai leh a. Chutih lai chuan truck driver pahnihte hian Gaby leh Sophie te chu ngaihawm tak hian an rawn chei a. Gaby leh Sophie chuan tawngka chuan lo bei letin an boruak chu a sosang titih ta mai a. Kut thawh meuh chuan Gaby chu an lo fiam a, chu thil chu Chris-a chuan a rawn hmuhin puih tum chuan a rawn kal nghal a. Mahse, truck driver pahnihte chuan Chris-a chu lo sawi sahin amah zawk pawh chuan puih chu a ngai titih ta mai a. Jason-a pawh chu hmanhmawh tak chuan rawn kal pheiin chung truck driver pahnihte chu a rawn sawi sa a. Ex-Marine tih takah ani chu chung truck driver pahnihte chuan an hneh meuh lo va. Chutia a thiante a chhan chhuah hnu chuan RV lamah chuan lutin chulai hmun atang chuan an chhuak leh ta a ni. Gaby leh a thiante chuan Jason-a chu truck driver sual tak pahnih atanga a chhan him avang chuan lawmthu te chu an hrilh luam a. Chutia rei pawh an la tlan hman lo ang tihah chuan truck driver pahnihte khan rawn um zuiin An motor RV chu rawn sut chu an lo tum a. Jason-a pawh chuan a theihtawp chuan an sut lohna atan chuan ṭan chu a lo la ve a. Chu truck driver chuan a silai chuan a rawn kap zui bawk a. Mahse, engmaw chen hnuah chuan kawng dangah chuan Jason-a chuan an motor chu a khalh peng thei ta hlauh mai a, an him thei hram a ni. Chutia truck driver te an kalsan thei takah chuan an thaw huai mai a, Kerry lawm lutuk chuan Jason-a chu va fawh chu a tum a, mahse chutih lai tak chuan Sophia chu rawn kal hmasa in Jason-a chu a rawn fawh khalh a. Michael-a chu an motor hnung a chhiat avang chuan a thinrim hle mai a, a pate lakah chuan Eng nge sawi ang tih chuan a lungngai hle bawk a. Chutih rualin an motor hnungchhia chu Sophie chuan a lo tum tur thu chu a lo sawi a. Kerry chuan police ho chu phone mai chu a lo tum a, mahse Olivia chuan phone lo tur chuan a lo ti a. Gaby chuan blue light an kalna tur kawng shortcut a hriat thu chu a thiante chu a hrilh a. Motor chhungah chuan lutin an kalna tur blue light lampang pan chuan an che chhuak leh ta a ni. Kerry chuan a hma ang thovin Jason-a chu biak chu a lo tum a, chutia rei pawng kal hma chuan kawng peng thuam hi a lo awm ta tlat mai. Signal lah chu chhiahin an Google Map chu a hman theih bawk si lo va. Chuvang chuan Gaby chuan kawng chu en dikin vei lama kal tur chuan Michael-a chu a ti a. Jason-a chuan map hlui tawh tak mai pakhat hi lo phawrhin an kalkawng mil thei tur awm ang chu a lo en ve mek bawk a. Kerry chuan kawng sira car la thar tak mai lo in park chu a hmu a, kawng laka motor engmah an tawh lo vang chuan Kerry chu a ngaih chu a tha lo hle mai a. Mahse Gaby chuan a hlauhthawn vang mai mai a nih thu chuan a lo chhang a. Chutia engemaw chen an tlan hnu chuan khua pawh chu rawn thim in hmun pakhatah hian dawr pakhat diner hi an va hmu a. Chu hmunah chuan ding in Chrisa-la chu a damdawi tih avang chuan a lo la chat thla zui a. Jason-a leh Michael-a chuan Chris-a chu khumah chuan mut tirin Michael-a leh Kerry chu dawr chhung lamah chuan an kalna tur lampang va zawt tur chuan an va lut a. Dawr chhungah chuan truck driver hlir mai hi an lo awm khup mai a. Kerry chuan an zawh mek kawng chuan khawilai nge pawh tih chuan dawr neitupa chu a zawt a. Dawr neitupa chuan pangngai taka chhang ta mai lo chuan An kalna ngaia let leh tur leh highway-a va let leh tur chuan a lo ti a. Michael-a pawh chuan chulai hmuna truck driver lo awm ho chu chu kawng chanchin chu an zawt a, mahse a tute mah chuan an chhang lo. Dawr neitupa chuan a silai chu rawn phawrhin Michael-a leh Kerry chu a rawn tih theih ta mai a. Hlauthawng takin chulai hmun atang chuan an kalsawn dun a. Motor chhunga an va luh leh hnu chuan Dawr neitupa ina a lo tih dan zawng zawng te chu an sawi tlang a, Michael-a chuan chu kawng pangaia chung kal a zawh leh mai chu tha a hriain an kal chhunzawm leh ta a ni. Motor chhungah chuan hmeichhe pali te, Kerry, Gaby, Sophie leh Olivier te chu an infiam a, chutih lai tak chuan an motor chu rawn sutu awm ang tak chuan A rawn ri ta chiam mai a, a rawn sutu lah chu eng thil mah an hmu bawk si lo. An motor khalhtu Michael-a pawh chuan eng thil mah a hmuh loh thu chu a lo sawi ve bawk a, mak chu an ti tlang hle a ni. Mihring te an lo su palh ang a, a chungah case an file mai ang tih chu a hlauthawng hle mai a, a chhan chu a pate motor a rawn ken dawn hian a pate chu eng thil mah a lo hrilh miah lo mai a, a rukin a lo keng a ni deuh ber mai. Chumi vang chuan A hlauhthawhna chu a zual hle mai a. Michael-a chu an motor en dik tur chuan pawn lamah chuan flashlight nen chuan a kal chhuak a. An motor bonnet chu eng thil emaw ni, ramsa emaw mihring lampang chuan a lo su ni tih chu a hriat theih a. Mahse lo sutu awm ang chu eng thil mah chu a hmu chuang hauh lo. A thiam ang ang chuan an motor chu an siam tha a. Chutia motor chhunga a luh leh hma chuan Michael-a chuan Thim zingah chuan eng thil emawni hi va hmuhin a thil hmuhna lampang chu a va pan hnai a. Motor chhung atang chuan Olivier chuan Michael-a che kual vel lai chu a lo thlir ve bawk a. Chutia thim lampanga a kal phei lai chu eng thil emawni hian Michael-a chu a lo ti hlum ta mai a. Chu thil chu Olivier-in a hmuh chuan a hlau lutuk chu a ṭe chiam mai a. Ni khawhre lo chuan a awm zui ta a ni. Jason-a chuan Olivier chu rang tak chuan a buaipui nghal thuai a, chuti amang ang leh thlabar taka an awm tlan lai chuan awṭeng leh rap awm zet mai hian Michael-a hming chu rawn lamin a rawn ko a. Jason-a chuan a pistol chu phawrhin Michael-a zawng tur chuan RV pawn lamah chuan a chhuak ve leh a. Jason-a chuan Michael-a chu a hming chuan kovin thim zingah chuan a zawng kual a, mahse Michael-a chu hmuh tur reng reng a awm tlat lo. Jason-a chuan ramhnuai pilril lamah chuan Michael-a aw ni awm tak chu hriain chumi lam pang pan chuan a kal nghal a. Thawm lo chhuahna nia a hriat lai vel a va thlen chuan Hmuh theih si loh eng thil emawni hian Jason-a chu a lo tlan hual a, rei lovah a flashlight chu rawn chiang lovin a rawn phe ta zuk zuk mai a. Chutah hmuh theih loh eng thil emawni chuan Jason-a chu a rawn bei a. RV lama hlauthawng taka lo awm mek a thiante pawh chuan Jason-a silai kap ri chu an lo hria a, chu chuan an hlauhthawhna chu a ti zual hle a ni. Chris-a leh Olivier te chu nikhaw hre lo chuan an la awm bawk si. Gary, Gaby leh Sophia te chiah chu an ni tawh mai a, an hlauthawng tlang tawh hle a ni. Gary chuan thil awmzia chu thlithlai tumin tukverhah chuan a dak a, chutih lai tak chuan kut pahnih rap awm zet mai hi motor tukverh hnuai lampang atang chuan Kerry chu a rawn ban a, Kerry chu a phu chiang khawp mai. Chutah an motor RV kawngkhar chu rawn inhawngin Jason-a chu hlauthawng tih hriat tak hian thisen kai hnuang mai hian rawn luh chu a tum a. Mahse, a hnung lampang thim zing atang chuan eng thil emawni hian rawn pawtin ramhnuai thim zing lamah chuan an pawt lut leh ta a ni. An hlauhna belh chhah turin Ori rap awm zet mai chu RV pawn lamah chuan a rawn la awm zui bawk a. Hmanhmawh tak chuan an pathum chuan motor tukverh te chu an khar a. Mahse chung tukverh an khar te pawh chu An mahni chuan an lo la inhawng leh zui. An hlauhna chuan an thling chu a fan chiang hle a ni. Sophie chuan an motor chu ti nungin meter za awm vel chu an tlan hman a, mahse an motor chu amah chuan a rawn thi ta hmak mai a. Chu mai a la ni lo, an motor chu hmuh theih si loh eng thil emawni hian an tlan chhuah tan tirhnaah chuan a hnuk let leh ta daih mai a. Gaby hlau leh thinrim la chu Sophie lakah chuan a ang chiam mai a, Gary chuan inbeng dai tur chuan a lo ti a. Thil thlen dan hrang hrang te an pathum chuan an han ngaihtuah a, khang thil thleng chi hrang hrang te kha Michael-a leh Jason-a'n Olivia birthday lawmna atana an prank-na mai mai a ni thei ngem tih chuan an han ngaihtuah a, khang an motor lir let te pawh kha Michael-a leh Jason-a plan vek a nih te chu an han ring deuh a. Olivia-in meizial rim a hriat apiangin a luak phah ziah thin tih an hriat avang chuan a hnar bulah chuan meizial khu te chuan an han urh a, mahse a harh thei chuang tlat lo. Chutih lai chuan an motor chu sawi che tu awm tih hriat tak hian a rawn nghing a, an motor light lah chu a phe zuk zuk mai a, infiamna Prank satliah mai mai chu a ni lo tih chu an hrethiam ta a ni. Gary leh Sophie chuan motor chu tih nun tum chuan theihtawp chu an lo chhuah a, chutih lai chuan Gaby chu Chris-a bulah chung kal pheiin tih harh chu a lo tum a. Gaby chuan Sophie leh Gary te chu ko pheiin Chris-a chu a overdose a ni tih chu an hrethiam a, Chris-a chu rawn luakin tlem chuan a rawn harh deuh a. Krista chuan mumang a nei thu leh Michael-a leh Jason-a te chu an lo awm ve loh thu chu a rawn sawi chhuak a, a thiante pathum chu mak ti chuan an meng bial kaw kaw mai a. Nikhaw hre lova awm reng Krista chuan engtin nge Michael-a leh Jason-a te an awm lo a ni tih chu a rawn hriat avang chuan mak chu an ti tlang hle a ni. Krista lah chu chu thil a sawi zawh hnu lawk chuan nikhaw hre lo chuan awm zui leh nghalin zawhna pawh chu a zawh leh thei tawh bawk si lo va, an mang chu a ang tawh tak zet a ni. Chutih lai chuan Olivier hi rawn harin phone hi a lo hmang a, signal a awm ta nia ngaiin an pathum chuan an phone theuh chu an zawng a, chutiang rawn kal let leh chuan Olivier chu a lo awm leh tawh reng reng lo mai a, a phone chiah chu a lo awm tawh a ni. Sophie chu kal pheiin Olivier phone chu an pick up a, mahse ama aw bak chu hriat tur a awm tlat lo. An awmna hmun chuan an thla chu a ti muang tawh mawlh lo va, chuvang chuan RV atanga chhuah a ke a tlan chhiat mai chu an rilruk a, mahse motor kawngkhar an han hawng tur chu a lo hawn theih reng reng loh mai a. Pawn lam atang chuan nghet takin a lo in lock tlat mai a. Chutah an thiannu Olivier chu thim lampang pan zawnga a kal lai hi an motor hma atang chuan an va hmu a. Hmuh thei si lo eng thil emawni khan Olivier chu Michael-a aw ang chuan lo kovin Olivier chu a aw hriatna lampang thim lampang pan chuan a lo kal mek hi a lo ni a. Olivier chu thim zingah chuan a bo zui ta a ni. Mahse rei lovah Olivier chu an lampang pan chuan a rawn tlan let a. Chuti RV kawngkhar rawn hawn a tum lai tak chuan motor chhung lama awm hmeichhia pathum te chuan an piah hla lutuk lovah chuan Olivier dang pakhat chu an va hmu leh ta tlat mai. Thil awm dan chu mak an tiin an hrethiam lo hle mai a. Gaby chuan RV kawngkhar chu zuk hawn a tum lai tak chuan Sophie chuan hawng lo tur chuan a lo ti a. Sophie chuan Olivier-a chuan thil danglam eng emawni deuh hi a lo hre tlat mai a. Motor light engah chuan Olivier chuan hlim thla a lo nei reng reng lo hi a lo ni a. Pawn lama Olivier awm pawh chu mang ang tak chuan avin rei lovah a bo zui leh ta a ni. Gary te thian pathum chuan highway an lo chhuahsan chu an inchhirin pawi an tih thu chu an sawi a. An awm mekna hmun chu hmun thiang lo, thlan mual, hmun an chhe dawng a nih te chu an ring a. He an ngaihdan hi a dikna chen a awm mai thei a ni. Anmahni rawn tibuaitu hi mihring ni lovin Wendigo, Native American hun laia thlarau sual chi khat nia an sawi a ni a. Wendigo an tihte hian mihringte chu zan lamah beiin mihringte aw ang chiah chiahin an aw te chu an siam thei a, chu mai piah lamah an mi hmuhte ang chiah chiahin an taksa chu an thlak danglam thei niin an sawi bawk a ni. Wendigo te hi mi bum thiam tak mai, hmuh harsa tak mihringte ai kaih thei niin hlauhna nasa tak rilru lama thlen thei a ni a, chutih rualin light eng hi an hlau em em mai a, chumi vang te pawh chu a ni ange, he movie title pawh hi Don't Turn Out The Light tiin an vuah nghe nghe a ni. Wendigo chuan chung thian pathum te chu rawn la tibuai zelin anmahni rawn tibuaitu lak atanga an him theihna turin an hmanraw hmuh theih ang ang chu motor chhungah chuan an zawng kual a, chutih lai chuan kang mei chu an ti chhuak palh hlauh mai a. Mahse Sophie chuan chu kang mei chu rang takin a rawn ti mit a, chuti an han thawm deuh hlut takah chuan Pawn lama anmahni tibuaitu thawm pawh chu a reh daih a ni tih chu an hria a. Gaby chuan anmahni tibuaitu chu a kal bo ta nia ngaiin anmahni pui theitu tur zawng tur chuan chhuah chu a rilruk a. Mahse thiante pahnih chuan an lo remti chiah lo va. Mahse Gaby chuan hreipui chu lahin anmahni pui theitu tur zawng tur chuan chhuah chu a tum lui ta tho va. Gaby pawn lama zuk chhuak chuan Olivier ruang chhe tawh tak mai pawn lama lo awm chu a zuk hmu a. Wendigo khan Olivier anga lo insiamin lo tibuai lo se chu Olivier kha an chhan chhuak thei dawn a ni tih te chu an han ngaihtuah let a, pawi chu an ti hle a ni. Mahse, awmzia chu awm tawh si lo. Gaby chu anmahni pui thei tur zawng tur chuan a che chhuak a. Kerry leh Sophie te chuan motor chu nghet taka lawkin tukverh te chu an khar tha bawk a. Chuti hlauthawng taka an pahnih chiah an awm dun lai chuan an hlauhna belh chhah turin an motor light chu a rawn thim ta tlat mai. Bati te chu chhiin amah chuan a rawn thim leh thin a. TV chu amah chuan rawn in on in Sophia-i che kual vel lai chu a rawn lang a. Chutih lai chuan an hnung lampangah chuan Tuimani hi a rawn lang a. Chutih lai tak chuan light chu rawn engin an thianpa Chris-a a ni tih chu an hmu a, an lawm hle a ni. Sophie leh Gary te chuan Chris-a hnenah chuan thil thlen dan zawng zawng chu chipchiar tak chuan an hrilh a. Mahse Chris-a lah chuan thil thleng zawng zawng chu Inprengna nih loh pawhin fiamthu duk dak lo tak a nih chu a ring a. An thil sawi chu a la awih thei meuh lo va ni. Chrisala chuan mut hahdam pah a, chhuata lehkhabu tla chu chhiar mai mai a tum thu chu a lo hrilh a. Chung lehkhabu ho an han en chiang chu, chung lehkhabu ho chu Black Art, Black Magic, Demonology leh Satanic Ritual lampang thil vek mai hi an lo ni a. Chung thilte chu Michael-a pate ta vek an lo nih hmel a, Tuimani chuan chung lehkhabu hmang chuan tunan buaina tawh mek ramhuai thlarau chu an ko chhuak a nih chu an ring a. Thil thleng zawng zawng chu fiamthu ni chuan Chris-a chuan a la ngai deuh tlat mai a, mahse chutih lai tak chuan Wendigo chuan an motor chuanna chu a rawn bei leh ta chiam mai a, chutah zet chuan an fiamthu mai mai lo a ni tih chu a hrethiam ve ta a ni. An motor light la chu a thim leh ta vek mai a, mahse Chris-a chuan eng tin tin emaw an motor light chu a ti eng leh thei hram a. Chulai hmun atanga an kalsawn duh nih chuan an motor engine chu en dik chu a ngai dawn a, chutih rualin an motor engine en dik tur chuan pawn lamah chuan an chhuah ngei chu a tul dawn a ni. An motor siam tha tur chuan chemte leh hmanrua chu kengin Pawn lamah chuan a chhuak a, chutia siam that mek lai chuan a hmanrua chu motor hnuai lamah chuan an tla lut palh ta tlat mai a. Chutia chhar tuma motor hnuai lama a kun lai chuan Wendigo chuan lo bei thutin Chris-a chu ama chemte ken ngei chuan a lo vit a. Kerry chu hmanhmawh takin motor atang chuan zuang thlain Chris-a chu motor chhung lamah chuan a hnuk lut a. Chemte te chu phawiin a hliamte chu a tuam sak a. An pahnih chuan motor chu siam tha in motor chu a nung leh thei ta hlauh mai. Motor an han ti nung chu a fuel chu a lo awm reng reng lo mai a, an fuel tank lah chu motor hnung lam pangah chuan an dah daih bawk si. Chris-a leh Kerry chu fuel tank la tur chuan pawn lamah chuan an chhuak a. Chris-a leh Kerry chuan fuel tank chu la in motor tanky ah chuan oil chu an thun a. Hetih lai hian motor chhunga awm mek Sophie chuan Motor tukverh zawng zawng chu an lo inhawng vek a ni tih chu a hmu a, chu mai piah lamah thawm danglam tak tak chu hriain. A mit atang leh a beng atang chuan thisen te chu a rawn chhuak a. Buaina lah chu a mal te te ni lovin a hlawm hlawm chuan a rawn thleng a. Oil an thun lah chu a pipe a inhnawh tlat avangin an thun thei tlat lo. Sophie hlau lutuk lah chuan Kerry te rawn lut chu Wendigo maw tiin a thil ken chuan a lo vit a. Mahse harh chhuak leh nghal vatin Kerry hliam te chu a lo tuam sak a. Anmahni lampang pan zawng chuan motor pakhat hi rawn tlanin chu chuan beiseina sang tak chu a pe a. Chris-a chu chu motor en dik tur chuan hmanhmawh tak chuan a kal nghal a. Chutia chhuah hnu lawk chuan Sophie leh Kerry te chuan chu thil chu Wendigo thil ti a ni thei tih hriain auh let chuan an tum a. Mahse Chris-a lah chu hla takah chuan a lo kal hman tawh si. An hlauh ang ngei ngei chuan motor light chu rawn thim in Chris-a chu a rawn tlan chhe phei a. Chu motor chuan na tak chuan rawn suh in Chris-a chu a boral ta a ni. Kerry leh Sophie te chu Chris-a a boral leh tak avang chuan an bei chu a dawng tawh hle mai a. An mahni tibuaitu Wendigo lah chuan an thih zawh hma loh chuan a fiam kual vel mai mai dawn niin a lang bawk si a. An mang anna chu thim thuah hnih ai pawhin a nasa zawk ngei ang le. Kerry te thian dun chu an mut chu a chhuak tawh hle mai a. Kerry chuan a mit chu an chhing zawk a, chutian men leh chuan Sophie chu a bulah chuan lo dingin nasa tak mai chuan a lo rek vak mai a. Mahse, a mumang mai a lo ni a. Chutah Sophie chu rawn kal pheiin Kerry chu a thil ken chuan a rawn vit leh a, chu pawh chu a mumang tho a lo ni leh hlauh mai a. Kerry rawn harh leh chuan eng chu nge mumang ni a, eng chu nge thil tak tak tih chu a hre hrang thei tawh meuh lo va. Chutih lai chuan radio chu rawn nung thutin naupang pakhat hi a rawn zai a. Kerry beidawng tawh lutuk chuan chu radio chu a vaw chhe vek a. Sophie chuan Kerry nghawnga pentagram tatu ni awm tak chu a va hmu a. Kerry chuan pentagram ni lovin star a nih thu chu lo hrilh a. Chutih lai chuan an motor chhungah chuan meikhu nasa tak mai hi a rawn lut a. An motor chhungah chuan rei tak chhung an awm thei tawh dawn lo tih hriain Kerry chuan Sophie hnenah chuan a kut chu vuan a, chulai hmun atanga chhuak dun tur chuan a sawm a. An kut chu invuanin an tlan chhuak a, mahse pawn lam atanga Kerry in motor chhung lam a va en chuan A kut vuantu kha Sophie reng reng a lo ni tlat lo. Sophie chu motor chhungah chuan lo awmin Wendigo chuan a lo ti hlum a. Kerry hlau lutuk chu ramhnuai lamah chuan a tlan chhia a. Chutah lah chuan a hlauhna belh chhah turin Gaby ruang chhe tawh tak te chu a va hmu bawk a. Chu chuan a hlauhna a belh chhah hle a ni. Gaby pawh khan chulai hmun chu a lo chhuahsan bik lo a ni tih a chiang ta viau mai. Kerry chu hlau leh mang ang tak chuan tlan zelin hun rei tak chhung a tlan chhiat hnu chuan highway chu a va pawh ta hlawl mai a. Mahse chutia kawngpuia a chuan chhuah hma chuan Kerry pawh chu mak deuh maiin a bo leh ta daih mai a. Wendigo khan engtin emaw Kerry pawh hi a lo man hman a nih hmel a ni. Hun eng emaw chen a liam leh hnu chuan car pakhata thianza ho chuang hi an rawn lang a, anni ho pawh hian Kerry te zawh kawngpui tho kha rawn zawhin an chuanna RV pawh kha kawng sirah chuan a lo la ding a. Chumi warning sign pawh chu anni ho pawh hian an hrethiam chuang lo va, thihna tam tak chu a lo la thleng dawn a ni tih a chiang reng mai. A post credit scene ah chuan mi pakhat hian tukhruan chu lo eiin TV hi a en pah bawk a. TV ah chuan hmeichhe naupang pakhat Kerry in radio lama a lo ngaihthlak tawh hmeichhe naupang zai kha a rawn zai a, a ei turah chuan card pakhat hi a dah tel bawk a. A tawp ta.